Dragon Thinlung chu an hon ta Kesira chuan Eldong ho chuan Alicia chu Dragon Thinlung chuan an enkola asam vak te po chu lo dum le a magic thil ti thena te chu avain anei le ta ni an zo fel nu chuan thukeng tu lo kala kalal nu Leon Augustus chu palace pona in thu le hlanga ken lo me kani an lo tia an khret vele chuan an va chuak ta Leon chuan Alicia lo ti vata idam ta mo tia chho han tum chu Eldor pakhat chuan magic in bowak nat tak lo siama Leon chu aleng ta dor mai aka tong sun thi lo chuaka Eldor ho chuan enga kan lo nu te mi pa ngai ang me I ko ngam le nang nei tuwa a thlan lai chu khan lo nu hian alal lu khum le a thil ti theina akal sana chin nang me khing al tuk hian itan a thil hlan zong zong hi kha thiam lo ni mo nang hian in hlan na zong zong kha I phu lo ni ti nan lo ha ba Leon chuan Sicilian dot min khirani ke man ka fin fi veka thlanhe kalta ma lam ram ria khan ama khan ravin Alicia zok hian min lo chandam chu ke ma transfer spell te akha se wangin ka taksa thal fanglo lu zong zong po kha ama na tur veka nei ti ka khata ni Sicilian khadak me charo nia anung chuin ka hal hlum dei to a Alicia min ngai dam ro hon thadang min pelela kan hena lo le te an lo tia Alicia chuan hon thadanga ka fa ve thung kha engtin nge hon tha voi khatali pem tin thinrem takina auta a thil ti thena khok chuan Leon chu a vok leng le ta dor maya na atile maya thi phu chuak thuden an lo tho le a Leon chuan Cecilia Khan silver glove kha aro kinala ti ka kholo ni itor thei mai ang ti kalo renga tinat chakha ka tum ani me ro nia enga mo zo tio chaka du wang mai nia an lo tia Adrian chu en sum thei dalo kol phe ang mai na thloka angon nam chuan Leon ngonga chuan awa chuk tua zio na petu hen tunge ni in kheta tin fik mok mai chu adu ta ni ase Leon chuan hi Alicia le kanin ka ania pon lam mi hian ending na nge in izoka inge nia he hun hi lo ngak chaw chaw zo kanin thren hun tu hi tia han se chuan Adrian chuan nga ka ngai le nem nanga milak tlak lo hi ni phu lo tia an se chu Leon chuan ka phu lo ni point ita la ni chong bik lo kanu pu ni hi an tia Adrian chuan han vi tlang pop mai chu han tum mana ma se Alicia chan lo kha pa ni atok Adrian hi pon lam mi ni rawa kanu na bi pe mo be ni me ka ni alo ti ta Leon chu in chirin ami kha kan na me pe mo be tia Sicilia zo ka mer khret ti lai te chu a khret chok ta zu zut maya Alicia kanin nei na kha mun gan ne simin khret sa kan lom ni an lo ti chuan Alicia chuan kha pang pathum kha achul golin kanin nei na kha ingma lo mai ni to ni alo ti Leon chuan nilo pang khan engma a khilo ka mangai tak sia menlam mangai ti ka khiani Alicia kalaka I thina ka mani ti ko min hoboka Sicilia wangin kam fa po thia I thin nung liam dam na tu ani pha chuan tin huip chuan phora voi za tam po min vro min se samai ro I thin nung dam na ni dom pha chuan adita Alicia chun huip chu lain an lapa Leon chuan amma alo to ang boka to chule mai chu antuma alhap zon hu chuan Leon chuan tikhan mi ngai dam to ti ro I ho tong le alo tia Alicia chun ngoi rangin thon ice chu Leon ma chuna kap chuaka aning gaw chu vur ling khang chuan alo khat ta vek maya ma se Leon chuan akol lipin akal luita ataksa chu mun tina an chun a thler doi maya Alicia ke pha awa thlen chuan Alicia min ngai dam ro tin atul ta nop mai ake han khoi chuan Alicia thil ti thena chuan alo vok le dor maya Alicia chuan Leon Augustus tuna chuan kanin rul tok ta tuna tong chuan Magic Kingdom a hian I ke ron pet lut ngai to suang che atia an hu chon tamak mai chatuana ta na thinlung kong su akha ka san ta ni khovela chuan Leon chu liam na tak ne na ki olea zana chuan Leon midwai chuan Alicia chu muin a hlim thla zui na lama lalin chhong tong chuan atla thata
tawak chuan a thil tlang ta hloi maya Leona chu a thita ni van lam Magic Kingdom a chuan lalnu lalu khum na hun ro pui tak mai hin lo mang me ka me pui zong chun lo pung khoma Grand Elder chuan Moon Godness lalnu mingin ke hian lalnu ni le tan Alicia Villas Magic Kingdom lalnu tan kapuang e tin lalu khum chuan khum tir ta ni một pui chu hlim le lom takin an out do maya chuti rai chuan Adrian chuan chanchin alo donga Alicia chu kan khil ole ta Leona Costas tu ni zan khana chi suala liam na taka neya voin kham palace a bugal ni ha kan tia Alicia chu amit tu chu atla ve ngai mai ma se amit tu chu phule ngal vatin mi puilama abana phara lalu khum roi tan ain bua sai ta zo kani Adrian lam chon hoya a thin lung liam zong zu thei hinin anui ve thei ta ti chuan Adrian han chuan am pani chuan in kop chun zomin an hun lim tak an mang chun zom ta ni ola khati zong kha tun ta na hemi thon thu kan ron ti chua thei te chu ne ya ti khana lo top ta a ti chuan he channel a hian AI video bi kha kan ron ti chuak thina tin channel pakha zo ka po khan AI lo khana dai lo chang thina AI han da tel chang te po khom thina chu tiang lo omani pon hemi channel mai na phone kan ron da zel do na tin kan video chua ti chua thren khat munam tak ila en lo alo lo takin han hai kol vela tuna po hian ka le lin zinga munam ka ti deu mai do la en lo takin ka han da nga a phone ka da lo nga en chun zum na kan ron da tel don ni o do tok phadang le nan pakhathi a local phaya aming chu Sicilia nia chutia local phairai chuan apa mako chu localin alo chelbeta enthilni moi ti le han ti chuan helai huna hian nanangin nai thoka masumin ngai to lo le mai ke pa hi gol traming ka ti tre pani hi poisa men pe ha a han ti chuan i poisa songjong chu zu le drok sai mang zo to niang chu an lo tia poisa ka nei bik lo an ti chuan a thina rim khop mai amaya chuan a kon beng hal to thok maya a ngonga chuan a kon rek zui to boka ti chuan la Sicilia chu a hlau thong to khop mai apa chuan nang hi ka fanui nia nun na petu chepo ke ma hi kani chu ti chung chuan mila nil nga mangmo tin a vau beta chutia ma ang ta kom lai chuan phone call lo ya apa chuan phone call chuan han ngai sakta phone atong chuan ifanu chu la thiang lim mo han tia ifanu chu la thiang lim ani chuan tu na tong an di thoma dilam na hun an ran dona chuta chuan lo keng la ti chuan kan ngai tu don nia an lo ti de rang mai ka fanu de chun na nia tu man lo khoi ngai lo in du to sam za na niang ti na suita ni ti chuan a fanu na chuan a vale le a tu na tong an ngai lo tek lo le le nga chumi tan chun ro in bua se don nia atita ola biakin chung lampang alo langa Sicilia chu pathian hena chuan a tung traya khongai takin kapa mi sual takla ka tang hian chan him turin katil che ni tin alo tong trai ngong khop mai chuti lai chuan biakin a chuan mi sual pakhat niom tak mai he kon luta aming chu Alessio Vitali ani chupa chu kon kal phei zelin Sicilia tong trai na zona chun kon kala aka chu kon hupa silai chuan atin tamai beng cheng siam me song che i awe chuan ka kap hlum hal don che nia a kon tita lao tak chuan Sicilia chu a kon ding chuaka ti chuan Alessio chu a han ena a pum chu alo liam na sokhop mai chu ta le i pum kha a thina sol tu ni kha an tia ti chuan a puan var chu han pot thera a pum thilai chu a han nema ti hian lo mo dam doi ka vala nge an tia chu ta le sia chuan thi i lao vem nia an ti chuan lawe ma se ka thi don tho tho ni chuan mang ang taka au chiam sia mai chuan midang trampui chunga thi ka thlang zo ani atita chuti a dam doi ten hei zo ton ho chuan Alessio chuan i thil ti hi kha chiang lo ni medic lo tak i trampui ani chu chu na ki nei la khedon an ti chuan ka khelo Mr. Vitali ka khia chelom Sicilia munami te chuan tungai ni ti hi an khawek lom an ti chuan Alessio Vitali chuan ani chunen wange heting hemin trompuya ati
kam pathian chuan mi zung hi chan him thei lo anei lova chu wang chuan ke pon mi zung hi en phong lovin ka trampu yangai lom tin a soita ni chu thu a sei zo ton hu chuan Alessio Vitali chu angoi deuh wang maya heti lai hian pon lama chuan Alessio Vitali naute ho chu an lo thleng ve ta thap maya ti chuan ka tong chuan kon chuakin bekin chung lama chuan an kon luta boss poi kan til tuk kan kon tlai deuh hlek ani a han tia anin thiam lo khop mai in tlai lo ve a hun taka in lo thleng zo ani ye ati chuan thian nu tungei ming le an tia sister Cecilia kan ye an ti chuan huluk deuh chuan han ena voina tong chuan sister Cecilia ni ravin Cecilia ini to zokang an tia a thiok lai chu an pot na ya ka thu soi chi do phang don nia tin a thui chu a po thlak sak ta dai mai ti chuan le anaute ho ne na chuan kalin pon lama chuan an chuak ta ne Cecilia chuan an chua pa chuan lalpan ngai tam cheu o se tin an tong trai zuya chuta helaya Vitali naw hian sonan so kan ching fel don lovem nia an ti chuan kan tam mi hlom ani leinem ama sun ven hima mamo zo lom tin pon lama chuan an chuak ta ni ole na kina chuan Cecilia chu veranda hian a kan kal pheya ati tur pa ngai ti tur kan kal pheya chu vele Vitali chu kan lang ta thut mai ama zo na chuna kan ding thuta an hanin suwa an hanin enta wang maya chuta Vitali chuan iwa man mo veya nge nia kalolan le hun hilo ngak lel toem nia an ti chuan Mr. Vitali thada vino mangche kan omna mun hi biakin ani hi chulawa helai hmuna hian mi khual kon kalringot phal ni reinem phalna lak phat lo chuan a han tia ma se Vitali chuan a kon om na ya he Cecilia mun chunga hi chuan kal theilo na eng ma ka nei reinem helai hmuna po hian ka du chung ka kal theilom ati chu vele an sister pakhat chu ang kalin Cecilia confession room votify ole ani ka chu ke manglo boi pui menge ati ole sister tin Cecilia po chu akal son vele tamaya ti chuan confession room chu avatify to zo ani chutia ati fai mal lai chuan Vitali kha kon lu da ta sister Cecilia ka sualo puan ve ka duwa an ti chuan ki chu father ka ni lova father ne na chu sual chu puan thei min kha thiam ro tem pon a chuan tuma ma se kongka chu aloin kal tlat mai pon lama chuan Vitali naw chuan kongka chu alo dang tlat alo nia a chuak thei ta hau lo maya chuta Vitali chuan in dan chu ka hrialom ma se in dan ang nilewin ka dan ang zo khang kanom ngai don ani ka sual puan ngai thak mai ngai don ani atita Cecilia po chu a thu ve ta mai buka nimina kalin tona tong khan nang hi ka suang tu na iom tatlat maya meeting kan nei lai te mi kan tha lai te kem bol lai te pon an ti chuan ngoi te chu sual puan na pon ni lo chu an lo tia sual puan na te chu kan ngai tu na sual zong sei chuan na te pon ni lom ni chu wang chuan nang hi ka tan chuan sual ni tlat ka puan chu fa ka ngai ni na wan ti ta khongai ta king ka thu sei chu lo ngai tha zel phot mai te kan hanin puang zelange an tia ikul zong tang te kha ka suang tu na o ma ka pum dam doi noya ka taksa I han khoi lai te kha he biakina tui thiang lema imbualang main kain ngai ni I ngong no tak mai te I tong trai la ya I moi phun te khang te khan ka suang tu na alu akhata I moi te kha fo ka cha em maya I ngong te kha han se a han fo ko ka cha ka ni han ti chuan du tok te chu tiang chu sual puan na ni ngai lo in thlem na zo ka ni han ti chuan Vitali chu a kon chuaka te chuan Cecilia om na rom zo ka chuan a kon lut ve ta Cecilia til hau thong to khop mai chuta a han chel beta amal zon vela chuan a kon thut na ya chuta le uluk pe vin lo an ro in thlem na chu hetiang zo khini ye ti na muya chuan adulo chung chu an fop luita Cecilia chuan tal via wa ma se atal nei thelo chuta le sister pakhat hello kalin confession room ma
thom om su luk de ben lo ngai tha mak ativio mai Vitali la chuan Cecilia chu adulo chung a fop luizel maya a topa thoba chuan Cecilia chuan Vitali moi chu a se sakta a se thi nge nge ma se Vitali chuan nga tan bok mangai lo a lom ta phian zo ka sister Cecilia mang tha phot le zanina tan chuan khami chin khak du tok phot mayang chuan ni danga kalo le ton nia tin pon lama chuan a chua san ta ni Cecilia po chu pon lama chuan kon chuak ve a thil ton chuan in thiam lo na tam taka pe lalpa nilo tin an tong twa ya chu tan ho tu nu khalo kalin Cecilia i tha mo a kon tia de chuan mun pakata hian an in kom do na ka fanu ka ngai to khop mai che kha pai na a en dan che kha dik lo ni si halin begam no a en ang mai hian a en chen hin ka khia ani la ha kan dang ne thei bok si dawa chu wang chuan en ting nge mo kan ti ta kang le an ti ya chu ta Cecilia chuan ka tet la ya ka pa in min khal lai khan nang hian helai mona he min khoya min en kola min veng hi mani kha tin Cecilia chuan a tet lai chan chin chu han soya a tet lai chuan a pa hian pon lama an lo nok chuak nok maya a pa khong ai te ki min ngai dom ro mi sual hna min khal su cho te ka chu manga in te pokati fainga in su te pokati thenia i du piang ka tiang khong ai te ki min khal su tin alo awa ma se mi sual ho hian hoi mo lo ko tin an pom sana wena tang chuan i patia ta tu hi ni to kan manga i vi mong che an lo tia Cecilia la lo chu pa mi lo tom pui te an tia ma se pa chuan poisa chu lo chiang mol mai chu ta le helai pa hian lo ko tin kholai chuan no ka eti lai ta khian sister an ton tom pui tu kha ngong kala hey inga tinge he tiang khen tia no pang tom pui ngai kha tiang ati tu khan ne nem tina ku ta tong chuan a gon chu sakta chu helai muna a tan da na ni chu ta le an ho tu no hian kha menia nong ma tom pui tu chu kha ke ma kan ne nem pathian ne na tom pui che ni an tia ne i sei dik chia chu wang tak chuan kan nun zong hi pathian tan ka petowa ka phasan theido pathian mit muwa thil sual ka ti theido ani ati chuan he Cecilia omna mun pialo ka son no cham enkol na mun om ti kalo khria chumi mun enkol to chuan ka vakal khui mai nge a han tia e ka fanu khoi mun a po kala pathian in om pui ze nang che idu than ang chuan ni ka se tin han soita ni heti lai hian Vitali omna mun lampang lo langa Vitali po tu ya lo chenga i chon tui tonga kon chuakin a kon hin ha tha chu vele anau te ho chuang te kan kon tlanta boss sister Cecilia ha a bo that kan mu zo to lo ana kon ti chu vele a kon kaun ha ya tuna hian Cecilia mun kha wazong non le ro an in chung zong le a tula ni pho chuan lei hnuai anam na mun po lai da ofang cheu in mo ma chin zong tu ani zanin khuwa thim ma nge in Cecilia chu kan hela in ron khoi tu ani in ron khoi lo ni chuan in thlan in lai anga in ngai don nia tin a soita yes boss tin Cecilia zong tu chuan an chuak le ta ni